ro lo pui bung sari na ziak tu lara ren thei tlangwal thanga thung kha chu ril run na ang reng takin amuta ani kha amutna chuan aleta zanlai ar khwan vela amu hil thei tawka jing a han har chuan ni alo chuak vur to maya apa chuan mama ni zan imutlem ani mo tlangwala pumpa tho I hai tlat mai I tha em a han ti a lian thanga chuan o ka pa ka tha e kamu hil theilo ka ngai to na kal thui dewa ka du a in kalo mengre alom mole a han ti a chutia anin biak lai chuan veng chak lam atang chuan papakhat alo lun nol maya chu pa chuan liana pa kha in ommo aron ti a chalji ka chuan e khai lo lut ro enge I du tak ti in alo chona engdang ni lowe ifa pa liana hi han biak ka du deuh alom mole a han ti a thang hle vek chuan liana hei kan khua a chuan kan chuan vor ini a mak tak main tun ma a thil thleng ngai lo daya kan seda abo ta zeu maya ni zan khan ka se patuai pakhat abo le boka kawa zonga alo e zo deuh tho ani tin zanreya sial ho lau nei ti hriat takin an ron tlan hong deuh fo mai te hi amak em a amak na ti zual turin sapui hnu engma mu tur om lo le zel nen nang kan khodai ngula ti in kan hril che ani e a han ti a e khai thuami pa kan thu hriat chu awan makdon ve engtia ma han lak chi nge ni angle ti in apa chalji ka chuan alo chhon ma sa a thang hle chuan chu tak chu ania liana ka ron hril nal la chan lalpuyala hei khotlang kan beidong ani ngot nen kumin zet zong kum chiat kum ani himo a han ti a lian thanga chuan pathang le keini aduang chuan ti thei kan nei tam lo viau don na chungin thei top ka lo chu ange alo ti ve boka thang le chuan va en hrim la dam lam tui khur pan na lama ani kha o ka chhole mai te ang in lama ti tur ka nga si a cho ei tui mayu ati a chuak tang hala lian thanga te chung po cho ei an pe trep to a chuti la in chalji ka chuan mama thuami pa thu soi kha thil mak tak zong ani kha sapui che na le anhiak te hi chu hriat lo rual ani ngai lo ania thil mak tak zong atling tlat ani a han ti a lian thanga chuan lalfanu sai pui se tu po kha chui chui tur ka mulo abo maka achak dewa ke hnia ka mule tangot kha ani a tu nami pathang le soi nen hian thumun ang khop mai alo ti ve boka cho aneya anei kham chuan banglaya asilai da chu ala tha a en fel hnu chuan sapui che na hnu ma en thi thlai tur chuan a chuak ta a zanlama serwal lo tlan lu na tang chuan an kal tran ta a sapui hnu ma reng hmu tur om lowa kal zela dam lam tui khur thlen ma chuan serwang lo om chu a mutange ya a en chian chuan alo hek be bui maya an kuai leta atuk khumbul ngonga chuan keipui ngau lu na a ko huau deuh tho theya a se tu chu alian thokhat viau ti a hriat hle ani chu tiang khopa keipui lian si chu a chet tlat na le asul hnu loi mu tur om lo thung a hniak mu lek tur oma chuta chu po asa se na bula chau ani makti tak chunga awakal ngial po a engma mu anei tak lowa chuan hon mai atuma apia maya tui khur chu vapan sham ado wangin a pheile ta a tui khur a thlen chuan sai pui aril ru a lo langin aril ru anathara angai tu awangin sai pui se tu le sial se thin tu hi thumun an ni aring tatlat mai ani beliang mun hun don ani to wangin tui an in te a hon zai arel ta a khua a thleng trep ti chuan thanpui thingphur hong lam awa phak lol maya thanpui chuan uliana chu enge itia helam lama te a han ti a lian thanga chuan eng tilove dai vela hian kan te kwal mai alom mole kha iwa han mal vele atia thanpui chuan ka phur hi min han choi phot te i hne na hian soitur tam tak ka nei ani a han ti a lian thanga chuan rang taka choi thlak sakin mun rem la ya ahung tha a an han thu dun chu soitur tam tak omma se
soitur ber shelovin an ngoi tarenga thanpui chuan ulian nizan thil thleng kha irilru anavia wangti karing thil om dan le ni dan engkim hril thuai che hi ka hak lela chuan ke hi engting nge min ngai ang ti te nizan kha ka tleiwa tre pasin a han ti a thanpui vek chuan kanu in min ti luata lom dang kalo ni san che a nang ithang rei bok nen ulhuna hi alo leng ve thina kanu hian a be tha in lo thlowa lom turin min ti seka kan lo thlo alo tul nen kan in lom ve ta a ka du zong ani lo ba ka kanel theimi alo ama son engemaw om tlatin hriat na ka nei boka tin itana rinom turin ka intiama lungtat apar lo bok nen yom lo hlana kalung len thei zia te kha ati lai chuan lian thanga oma abe ta thlopa amit tui afar fap boka lian thanga chuan duat taka lo ko in asam han chul sak hliau pa chuan lungai lo la ka hnen atang hian tu man an la sang lowang che thi na chau lo chuan nang bak mangai ka nei lo sin ati ve ta a thanpui chuan ulian kalome keipon kamhangai lutuk che sin hei tlai erel a hun der mai min han choila I hong te ang kanu le pa an fe a than pari adam thalo nen a han ti a lian thanga chuan zo taka choi kangin an choya reilo te a khwalu tin anin lam ve panin an hong ta ani tlangwal in an in a thlen chuan a chung te chuan iwan hong tlai ve an lo ti a tlangwal chuan thanem kalo ngai deuh alom mole ati ve mai boka a in sil zok zoka cho e an siama anei kham chuan a thian pa lo lutin nula lenga aron soma an thu khomwang hleka nula in panin an kalta ani a thian pa chuan zanin chu ilom nu te ina o kan le nang a han ti a tlangwal chuan nilowe in danga leng zo kang kaleng du to lo a han ti a thian pa chuan enge thilom zia min hrilte thil dik lo enge mo tak chu a om chiang ani thian kara enge zep turom an ti ta ga chuan tlangwal a chuan voina a thil ton zong chu a hril ta veka a thian pa chuan hlau reng su ka omalom I thi phot chuan a thi ve mang ati awang chuan alom nu te in lampan chuan an kalta a alom nu te in an va thlen chuan tlangwal in leng an lo om treu maya alom pa chu tridekin tap mei engin a en phak lo na chin tui hun na bula ngoi rengin a thu a thian pa ero tap bula a thu thunga nula chuan la akaya a in leng te chuan ti vorin man ni maya an kho a lo lut thil rap thlak tak main lian thanga te in azon chan chin te chu an soya thlama sa maya ram chuak pathum bolen dan te an soi sap loma lian thanga chu tunge ni anga khoilai khuwa a nge aw mang ti te an soi hloma an khuwa atanga hladeu taka khodang awm ve nge an ring bok ani chutianga an ti lai chuan an nula len chuan ka hui thal a koi tlat mai an ti a in leng te chuan khoi ke man kalo enange an ti thewa ma se nula chuan nang ni chu ni loe khalai thim chin le chin lo tui hun na bula thu khan min han en ro se atita a alom pa chuan lau ruviau chungin midang anom ve tho awang chuan a thutna atang chuan thoin nula lam chu apan ve ta a nula chuan far thing lai ril an da that chu la in an chi enga alom pa chuan chumi enga chuan mui thal mor zum chu amit lama da in a en ta a lom nu a koi hleinem angil reng alom ati chuan lom pa a koi reng alom han en thale te alo ti a chuta le alom nu chuan mui thal mor zum alom pa in amit zona ada lai tak chuan a chum thut maya o khai ka ti pal a han ti zuya mui thal mor zum tak mai chu alom pa mita chuan abur tangur mai le alom pa chu a tlu a khur char ta mai ani tlangwal in leng te chuan boy som ta nge tilowin karei ka hlau ka rap ti in kongka a chua anin chu hloma a thian pa ero kha chu chi ai ve lovin kongka bulami rei pui a chu a midang zong an tlan bo vek lain ani ero kongka bulpon lama a om thunga aril ru te in thiana iphuba chu kala khopang ka nun na po chan don maila ka phatsan lawang che ti in
pawna an chhuak a chang taran maya in chhunga thung chuan chung kopa ber chuan mami nga ti nge tianga i che tak mai kan chung ko dan i bo cheta si a he khuwa hi arang theyang bera zanna khowar ma in kan chua san don nia a han ti a nu ber chuan he tiang sa e hi akha chi a zanina kan chua don phei chuan ini te vasom vero alo ti ve boka nula chuan in ti te chuan ka vasomanga ani maya lom ti in a chuak ta a pon lama ama chang reng tu anom ti reng shelovin a chuaka nula lom pa thian pa chan na a pel hlek ti chuan a hnung lam atangin hrei pui fang tlum mok khopin a chek ta a ka po chhon lovin a thlu a athita a chuta hoilen mia lovin atlan hong ve ta ani khuwa alo tlai to chuan vok dai tla te lo hongin cho an ron nge na ring tak takin an ron ngek to hloma lian thanga pi deng hli ripon vok cho be pa in an vok sum nga bor pakhat le somruk tha te chu cho be in alo chul hau hawa anu in arte alo loi mek boka in chung alu chuan pa chuan mama i thil va thi thlai chu nge a an ti in alo chhon wata lian thanga chuan a serwang hnu ma bu le sapui hniak chui zui thelawa abo dai te a hma lok teuh thaw a lal fanu sai pui se tu sapui nen angkhat an ni arin thu te an hrila apa chuan i thil soi chuan ngai to athi thui hle mai mama he tiang ang hi tun ma in kala tong ngai lo i thil soi te ngun thlu ka ngai to hian i pu thu soi ka hre chuak tlat mai tun ma heng lai ram kan chuk thlak tran tir vel ani ome kho pakhata hian tlangwal pakhat hi awma a hming chu hlondo thang ani tlangwal mel tha le pian nal tlom ngai bok si ani a an khuwa a chuan nula fel le mel tha tak nen in mel du in anin lom thina palai tira in nei hial te po ril ru khopa in zui rei to an ni nge nge ani nikhat alom nu te lowa an fe ni in an tui in chop an tlatalowa ni asensa in andang aro hle a londo thanga chuan lom nu khulai kor tui khu ka juk choi mai ta nge ni asensa in hetiang chuan ni kan leng lawang e ti in atui thol in chop ruak to chu la in choi atum ta alom nu chuan ani le le lom pa chaw viau ma la tui tel lovin atal thei si lowa i zuk kalpo ani ang chu kor i thlen ma in tui fim tak tak tling omin muma la zukin reng reng su ang che a han ti a londo thanga chuan i thu soi chu ka hreng don nia lom nu kan kalange ti in akalta a adang arovin atui in ahal huam huama man mo ang reng takin waw lui te lampanin akal zela adang ro to lutuk chuan alom nu thu soi reng a hre chang to lo khiang kung lian tak bula thlen chuan tui fim em mai hi alo tling lo maya kor tui kher angai lo hi ti in ado takhia khia mai le a har song song in a in hria ma se alom nu thu soi a hre chuak ta engpoi em a khoi lowang chumo ma se lom nu in tur kor tui chu kala hra mange atita a khiang bul tui a in atangin ala to lo nen kora chuan achuka tui thola athun khata thlolai lampanin man mo takin a chole ta a thlolai a thlen chuan alom nu chuan e khai lom pa iwan rang ve khonge hela ya hian i cholango alo ti a alom pa in tui thol a pe a tui ti takin a in ta a ma se thil ni turang ani talo alom pa a en nak chuan ram lam hoin a ui thut wung tamai ani chuta alom nu a phujok mai le lom pa kor thlen ma a tui tling reng reng zukin reng reng su o ka ti kha izu in animo a han ti a londo thanga chuan lom nu kadang ro le tui hal to lutuk khan ka zuk mu a i thil soi reng hre chang to lovin ka in tamai alom le atita a alom nu anu puilani mai tur chuan lom pa awan poi tak em engpo ni sela thlama chhowila i hong nal nal te ang nang le ke hi eng ang pon in manga in du ton mai la eng tika ma kanom dun don talo ani hi ati tamaya thlama an chowa londo thanga chu alom nu in abiak lo chuan atong meu to lo thlam nam thla ka awi thut wung mai ani alom nu chu aril ru ana in lama hon puiwat aril ru ka alom pa adu le amai em mai chuan zan in aralanga
naktu ka chuan sakeya a chan san to anga kum khua in anin then hlen to don ani ti hria in man mo takin in lama a hon puita ani in an thlen chuan alom nu chuan an ma ni ina hruain anu hne na thileng kim a hrila a in buala alom pa ero chong na chang reng a hre to lo abana mul a to pho pho to a kut le ke zia adang lam zela ang ho te po a tawin a ha te po a sei sel chul to mai ani cho ei an han siama cho po ei reng atum to lo londo thanga chuan a tom nan ti ni om takin lom nu min ngai damang che hetiang hi kan ni tha si a tu na tanga rei lowa hian sakeya ka chang to anga heta tang hian ram lam panin ka chua kanga sialte bong te vok te ka se thin dona a bob pakhat in kai chena hian ka da thinang khotlang in min ngai theilowin min hualanga nangma zona zel ka chua kanga nangma nge in min kap hlum don nia ati veta a zan alo ni a pindana omdunin alom nu chuan akwa tlata amit tui a far zoi zoya engdang reng a soi theilo zanlai ar a khwan meu chuan alom pa hlon do thanga chu ani tur ang ni zo to in sakei lian maya a chang to a om tlan reng thei ani to lo chu sakei lian zet mai chuan alom nu chu a han en vungvunga a tho ka nga pon lama kalin alom nu in azui chuaka sum huna an han ding deta reivak lo an han in mel zoka londo thanga sakei ni ta chu sum hun atangin azuang thlatat thur mai ani ram hnuai lam panin akal bo ta ani amangai le alom pa sakeya changta chu mitui thla zoi zoya a thlir liam hnu chuan mutzai rel ve in amu ve ta a ma se amu hil lo chiang kher mai ni aliama kar aliama zan khat chule turon da nge ti zo ngai hau lovin an sum huna sangal bob alo om tanol maya ngoi rengin an la a an chum bang an rep ta cheu mai ani alo soilok to angin hlondo thanga chuan sa ase apiangin alom nu te kai trena a bob ada ta zia ramsa se tur alo om reng lowa mihring ran vul sialte ase ta fo maya achang le in hnuaya vokte ala ta thul khomi te an mang ang ta mai ani an hual thina ma se a fingin chan lo na khana a chuak zel si walu pa te chuan nula hne na chuan hei ilom pa hi keini chuan kan that theilo ania nang chawin I that thei ani itan a hre om via wang ti po kan hria ma se hei kan khuatan nin om le nok sak ani a kan ran vul min mang sak mai dona kan hual na ikal ve anga I om na lo chuak chu I lo kap hlum don ani an dita a an han hual le a alom nu zona chuan du to ka the in aron chuak nge ya ma se alom nu chuan a kap thei ta hau lo mai midangin kap ro an ron ti tuar wangin alom pa zon lowa silai a met puaka o khai ka thel a han ti a midang te chuan I thel lui ani kha kan hual le anga I ka thel lui le ani chuan khua atang hian kan hnot chuak ang cheu an ti tamaya an han hual le a angai te bokin alom nu zona aron chuak le ta zoi muangin alo kal pheya abial nu chuan alo tin renga lompa min ngai damang cheti in mitui tla zoi in nai set sota akap ta dur maya sakei alompa ni bok chu alet ta hual mai ani tlangwal ho chuan ina zon hongin diriam takin kholai an fanpuya naupangin an zui damdama alom nan sial le vok an tala khotiral muang lo tu le ran vul te se thin tu a han thita chu an lom tlangin mitin deuh tho mei thai nu fa ti lo chu an hlim mai ani chu mi te nu fa ero ril na in eng ti zai reng an rel thei lo thung zana chuan an nu fa te in anoma jingwar riana khodanga an pem ta dai mai ani lian thanga pa chalji ka chuan a soi zom zela londo thanga an tha atangin kumnga deuh tho aliam to a alom nu te po khodanga an pem dai boka zan khat an pem na khua a chuan londo thanga lom nu kha nun hlui te ngai to in amu hil theilowa aleta khwan ma sa vela kai tren aron ri thep thepa thla aeng riai ruai bok reilo te a re le maya nula chuan tunge moni don chu le ti in bang ong atang chuan an bia ong kar atang chuan
tlangwal mel tha em mai a mu chu a phuzok hial ani alom pa hlondo thanga ang hle a en renga a mu lai rengin sakei lian maya achang tamaya makti takin a en liam tangot mai ani chu sakei liam hnu chuan kai trena an chuaka sajuk bop hrol tak mai alo om reng maya alom pa ani ang ti donin a thina a rei to si a aril ru in arbo azonga angai na reng a hrelo sajuk bop chu in chunga hnuk lutin a chanta a khofing po chatin khua a eng to a anu alo tho ve meka rapa sajuk sa in rep treu a mu chuan e khai mami hei enge om zia a han ti a fanu in thilom zia a soi chuan ani po chuan mak ati ve hle mai ani kir le lokila londo thanga akal bota khan khohar takin ram hnuaya awa kuala om ngai na reng a hrelo ram ngodur pui pui akal tlang zela ni khat chu ke pui rim a hre tatlat maya phim khur takin apan hnai zela va en thlak thut nge thanga en thlak ri o ti a angai to lai chuan abul maya chuan sakei palian mai chuan alo room khum ta cher mai le atum lo lam atanga melma anei ta ga chuan rang taka in siam remin chu sakei nen chuan anin ve ta thial mai le sairal ti azet chuan angam lo wal a choti shelovin an zuana ani keimi tlangwal tuan tha le mihring ang chi a ril rufin na nei hlondo thanga chuan abeka alo beng chor maya leya atla thum top mai ani zoi muang in aron tho tuala mei khupin ram lampanin akal bota a abul maya chuan keipui alo om reng maya hlondo thanga chuan a han pan hnaya a han chhai kuala chu keipui chu a hur lai tak alo ni apola chi a thla ta ani keimi tlangwal le sakei in thla phol atanga lo piang te chu adang lamin an du huna mihringa an changa an du le sakei lian ma an chang le maya londo thanga hian hun sang chi a thla nuala a thla te ho chuan sakeya an chan po in an hnu a zung tang panga om bik zel ani an mani chi le kuang ho in nein ni khwa alo rei phei chuan mihring anga omin khwa a an luta chung kwa te pon anom hlom ani ti in chalji ka chuan a soi zela lian thanga chuan kapa abeng war thak hle mai lalfanu sai pui se tu kha a ke hniak leine ma chiang takin ka hmu a ke zung tang panga ani tak asin pakhat abula ka ngai ngota a han ti a apa chuan e khai mama kan hun ton mek hi amak hle mai thil ni theile thon thu anga kan hriat te hi atak alo ni in a thleng vele chok thin reng ania engpo ni se cho i ei photangu miang inaw mam boi chung changa po hian ngai tuana akal thui takop mai a han ti a lian thanga ril ru po a boi kop mai tun ma in an khwa hetiang chanchin mi bo le ran vul bo te hi om ngai lowa sapui an hai chang ro chuan om ve bok ti chau ani cho anei kham chuan an thumuanga ama kara tui khura amu nula pani pem thar te kha valen aril ruk ta a lian thanga te khwa hi in som thum an chuang ve to a mihring po an pung chak viawa an ayo a ro rel tur lal nei te po an soi rina sa to a tin in lian tak sa a ral ven buk ang deuh le tlangwal rual ria khom nan le tlom ngai le taimak te thu tha le inzil na man turin na tlangin chak tur an lamek ve bok ani chun zom zel tur